Namaste. Oleh kan jin chan chin chu ka han pe zung anga ninga Mars ninga chuak tu kan ni a ti chuan ke aizol lama te ka local advance tiang chuan taksalama har satna ka ke ang chi te kha ka lo siama Delhi khopui kalve tur chu ti in kain po cha ti chuan kan thian ten min ran join hu chuan aizol tangin kan chuaka sai rang rail station chundar som pahni vela kan thenga tiang chuan tlaidar li le achan ve chuak tur kan ni a tiang chuan kan hen in rema a ma saber chuan rail muchak ngang kan ni a rail kan han mu chu alo sei khop me rail chu alu hi kan chuan rail kha rong kha sen du kan ni a moi em a rail a po chu a pare ulutuk chu rail tlom nga tak ani tiang chuan kan han rema kan tlaidar li le achan ve chuan sai rang chu kan chhuah sana tanga reilo te a chuan lei sang lutuk mai kan han zo a leilam ka han thlira a sang lutuk kha a ka zamani ka hlau boka a rela kha ka han thila rel te tlom ngai la that takin he lei himen zo puiro mihring kan tam si a nangma hrim mi irit tham to si a film khu takin tlan ro ka ti a ti chuan ani po chu lo tlom ngai a chu lei chu himdam takin min phor chuaka kan jin kong chu kan zo thla zela zan hun alo ni a khua lo thima zandar kwa le a chan ve a chuan rela chuan choi tur an ron semta a kan choi tur chu plate lian tak mai a chuan ei turan lo da treu a vai te u hei zong kai chuan kan choi siang lawang la then mai ro ka ti a pu nangma te ka ta tel vak nangma vak ro an ti a tiang chuan kan han ei chu ka puar ema zandar som pahnia chu tiang bo chuan an lo sem le a kan le a kan zo nu chuan kan phan mo a jing khwa wara za jing dar riat vela chuan thingpui an lo sem le a ei tur rang chu an lo sem tam khop mai a chu kan zong chu a kapuar ani kapuar tuka tiang chuan karil ru te khan ka tong trai kanui he azarut lata hei hini mo khom pui lian ber ka tan chuan le ina va han tam tak em ka ti a nasa takin kan a tiang chuan kan sen lo ang chi te kha kong la ka tang khan kan da khola engemaw mi har sa te stan rang kan tlan na kut dong chi te kha kan pe ve a an tan mal som na kan thlen ma an ni pon lo puar phang atui ema tiang chuan jing khua a han wara ka tur kan han zo lewa proclaim lian taka kan khoya nge ka kang ka ti thina chon ka boita tiang chuan in ka han zota in chumin han ko mo ka ve en masa a ta chuan arel in zom na tak chu in chu alo ni a ka hup phur ang alo ni hau lova chu tiang chuan arela chuan ka han eta a ka han thu a ka han sanga tan khat ka han da chuak he arel hetia in soi hian ka chu anorliam hewa hello nuam lutuk alo ni a chu wang chuan lir the te lo hu phur reng su nang po kala pui veng cha anuam lutuk tiang chuan kan han kal zela ni le zan ni kan jin kong kan zo nu chuan Sunday tu dar som vela chuan Delhi khopui chu kan thleng ta a Delhi khopui chu a tlep hen lo tlep wala chu a khopui kan thlen ma si mi tam tak a then chu passenger tam tak an chuk to tia chuan leilet bial zau tak mai a khopui thlir theina ang chi atang chuan kan han dinga
จุลายมุนซาวตะกะจนวายอันเราชวกคอมาจิงดาเรียนปอระอันหันเอตักจุมออันนัสลุตุเชียร์เซนปอนเนลาเม็ดลินตอกเฮอันรอนกะละเอเลเอเลียร์เฮอินมาตอนเตเฮียนอันทัวจุดเตียงชวนเอค่ะอันตามะเฮขปุยฮิอวัตบดอนกะโลเตเรลรัวนิมาเสละอขปุยช่วงตักกันหันลดจุขเตียงค่ะอโลเนี่ยละวะขปุยมุนเต็บจุอินเดียรมาขปุยเบอร์อันนี้อาเทียงลิมมาเด็กชวนเดลเฮขปุยจุใบไวตักเลยเมลเช็ดในโลชวนกันหันลดตาปอร์ตักชวนกันหันลดตัวจุกันกัลนะกองกระปุยค่ะอามาเฮียนอินห้องค่ะเจียนเละฟัดที่กระดูอินจุงละมาทอมนอกกันอินรำแฟนหูชวนอินหน่วยละมาชวนกระฉกเละกองกระปุยจุปอนละมาชัวก็หันตุ้มจุอามาเฮียนอินห้องเละเดละกะละเจียนังเจกะเตียกองกระปุยจุเตียงชวนกะลูดเละอินห้องเละเตียงชวนตัวชวนกองกระปุยจุถุยอ้อยมากะตีร์โตละวังเจกะเตียรูกเตียเรียดโลการะเกยมาหอนกะตุมกะตลานขัลกะติจอยห้องและกองกระปุยจุมาชวนรังลุตุกเฮียนกันมันหมอและมันหมอกันม่วงและม่วงเวอโลนี้จะจางกังมาเตียงชวนกระปุยชูงเตนัวตะกินเลยหน่วยลำติเลยหน่วยลำจุงลำติเลยจุงลำข้อเวลข้อปุยรังอังเจี๊ยปอเห็นเนี่ยเสละข้อปุยจะปุยอมโลบิลดิ้งปอเนี่ยเสบิลดิ้งสร้างตักเลียนตักเราทำมาทุกอย่างจนมุ่นรวมตักอังจีแต่หล่อตัวอังจีส่งแต่กันหล่ออันรวมมามารอจูวิดีโอประคัดกล่าวเสียมเหลียงเราอมลายเบอร์เละกันรินกันปะเทียนกันเอาง่อยนะเถาะนะเราอมเสียฮิการันรีพอร์ตเลยเถาะนะเราอมเสียจูจานละมากันง่ายถดนเลยตอนเนี่ยตุนตันชวนขบปุยกันฟันอังจีส่งตะค่ะกันรีพอร์ตระวังจานละมากันแค่กันข้ามีขบปุยช่วงกันฟันอังจีมุนเทนขัดเลยกันชวนนะเถาะนะจันจินแต่ปอเฟลไฟตักเละหิมตักรีพอร์ตเปียกแต่กันตุมตอนเนี่ยเตียนกันสวยตากอังคันค่ะเล็ดพายโซละกติค่ะอันตำดานะจูข้างซองขัดติขบคันอันตำอันเอกอินปอโลอันตำเสียค่ะหันสวยเซนชีปอนเนโลฟ้าวางละมามินลุยสังหฟวนตัวหอดคอมอังไม่เฮียนเตียงคันอันริลุยอันนังปอขัดเตียงหุ่นคันตุมเวสุเรียลชูงเงยเซลตุมรอวิดีโอเละกันอินมุเลถอยดอนเนี่ย